Pole tunjuma chuan mingle MIZIA kan ti ve thunga nga adik vek kher lo ti ro min lo hriat sak ma saula I hminga lo ani chuan comment lama lo soila ale peka ti kan lo tum don nia chanang o Sawm-i an thina chia a an ang thei viau zel a chiar deuh pawh ma se a tlang puin a thau pol an ni deuh tlang puya a huna an indu thiama ma se biak nom lo takero an ni ngai lo moi an hming an puzawa mi then khatan an moi ema ma se an moi na hi an mang thiam lo nge ngai song nei an har sat viau ma se an nei to chuan an rin oma an ngeta an thlak ve zung zung lo lomi midang chunga lom thiam an huat thu ero piche ve viau si an ngam tlak te bula chuan za an shelawa an tlang nel lo na hmuna chuan piak tong zo lo khopa mi sak zum an ni Ruthi mi soi oi tak minun nem lulul em koman nuama an fela ma se an ti tau rei theilutuk thlemiro an har phian zel marami an du an hmu to chuan an du ngoi ngoya an soi reng zel ma se du an nei khata an zei ve vak lo ngai song an ngai sak lova an nei ero chuan an rin oma an thin lung zong zong an pe chin no I za an shivak lawa an kon fi em vek sel an thil tia an ril ru an pe a lotlin nge an tum chin mangai na po chu tiang tho chu a zong zong ramin an mangai chin hei wang hian puman hloa na taka hliam an hlo ma bi kem em chin chapui thoveng ang takin an langa rilru ha tam takin an ngai si lo chungrila shom ti na an neya arukin an lungai em zel Monica sanglem lo tak an nia ma se an thlua ki ro asang reu phian zel mi thiam miril ru zau mi inzir mi tak an nia ama ero chu an that se ve viau thung Ruthi I chaper ti shala nangma soisel tu tele nangma rel tu te awangin nol mai so an tuk lo wang che ti thengil lo la nun hlimi na tam tak tor chungin anui lui sham china bi te hmuwa lungai mel taka a she chin Rindiki chian an ngei na a chian ni an tlina chian te hmuwa hlim mel an pu sham chin Chhante-i kong eng kima a top thleng chin beidong ve mai lo a thil ti chu ti hlotlin nge tum Chhante-i mi ko har thei tak lungleng mi malriawa in shat na nei fau chin Zorinmawii thinlungi na du ngoi po soi chok ngam lo khopa mi sak zum fei zong ve na sa chin deu fil em si se ni nu lem lo tak inda nu thiam lo mi changkai mi man tlak a huna zak lo the